detective chuan engwangin nge virus chui siam chhuak kher tin azot ta phong mai biong chan chu muang fan rain ron trong chuaka fainei ve to reng em tin azot let ta ani virus ripui dar thu da wanga an buai mup lai chuan zero light le rol pakhat hi su chuan bathroom chunga naw alo hring rang mai pui tu tur tu ma nei heklo le ama in ain buai pui mopa ama ero chu be selo tak main anaw rin chu bathroom chunga anu chia ta daya kut ruakin pon lama panta ani police station bokha aron lang le a biong chan chuan detective chu khun khan taka melin fainei ve to ani ngai chuan thitura kalsan ngot I theyangem ti in zona dangan zot le khawa detective ro chuan a zona chu ngai poimo sakdu lovin a virus siam chhuat chungchang bokha a zot nun le chuti lai chuan kongkhar aronin honga detective dangaron lut hlol mai kot red an nei thu le an ho thu pa berin mi zong mu nga la du thu ron shilin anin zui chuak nga la chuti lai chuan biong chan chuan an tlai chiat vek to thu le reilo te a thina an ma chon vek tur thu aron soi chuak ta ani su hiok chu bangpon lama in vuan tangin malama atol phei ve shet zela a chau to hle mai thok le khata apia maya chuan chiong san le shikai to ho an ronin bo chuak ta thut mai le chiang san chu tatlang lovin fire hose a chuan aloin vuan tang man hlau mai amero chu zombie pakhathian akea alo chel tlat bok thei topin hantlo sok thin ma se a thla du der lo le ngal su hiyo ka chuan a thian pa chu pui ngei tumin va pan hnaya chuti lai chuan a chung zona virus kai midang ronin lar le in chu pa chuan aron bo thlata thut mai le su hiyo ka chu rang taka zuang perin a thian pa hrui von bok chu azuk man ve ta chuta a thian pa man bet tu zombie chu tlo thlain an pani chuan dam takin broadcasting room a an zuk lut thla thei ta ani chutia an buai em lai chuan na yani chuan tukver chu kharvat turin alo tur man moa giang su chuan aning ta deuh ni ngei turani mani mai sialu tuktin alo khak ve hlak bok an boruwa ka sanjelo nan mispa ki choronin rola in niel boilova chanrual hunani zok thu shilin aron khap daita ani chuti lai chuan an zinga pakhat chuan an mani tranpui turin police mo emergency service shrim kowan toem tiaron sota mispa ki chuan tuem oberin an ko to ngeyarin thuin alo chang amero chu an han soi khom liam hloma an damlo en kol pakhat hian jo wang khan khoi hmuna po virus chu adar chuak vek toin an ringa emergency service reng beisei ngam chia an ngai le talo ani chuta tranpui tu ko nan computer chu ti nuna internet access an han tuma an call chu alo muang hle mai midangin computer dokan an kil thap lai chuan namrai chuan su hi ka chu ron kowin ale khanu chia sak a mule mulo azota su hi ka ero chuan namrai te tomna science room lama akal velo wangin ale khazia po engma a mulo thu alo shilve thung chuti lai chuan hi su chu kongkan tumin kongsira alo ding rana thok le khata police motor chak taka tlan hi ron che sualin aron su thoi thuak mai motor atang chuan police te chuan ron lum chuak nok a an mani boy som tuma vakal ho chu an mi phur virus kai to te chuan an ron bei ta mia mai le chu vele hi su chu man mo taka anaw nei na bathroom a khan tlan le in
midang adopt tura anau te hnu chia chu avapom chuak le ta zoka chuti lai chuan pindan chunga omte chu Facebook page a lutin information hu thei ang anlo dap khom ve mek bok thok le khata fire hose chuan tukvera ron khong ke chuai mai chiang sana chuan enge thil thleng hriat tumin tukver chu an bel chianga anin rin lo lai takin virus kai mei chia hi in chunglama tangin aron wai thata nol mai man mo takin chuan non manga noroson antuma alatliak zui su hiya ka chuan mol chu ron charin alo hol ve boka chuti chungpo chuan zombie chuan ron lu thak tumin tran ala kho ve fan mai giong su chuan computer pakhat aron choi chuak nola a thei to panain zombie chu aron chuta ngek mai ani atopa chuan zombie po chu atlave tange a soju ale a thian te chuan ram hroi tu mi poimo tak pakhat virus kai ve tho chu phuar betin anlo buai pui meka an virus feeder mek chanchin engma an la hriat chian ve lo awang chuan a khosa zia chu uluk takin an lo zir chiang vel ani an tho pui pa chuan virus kai pa chu maksak taka che in meiche pakhat a se lai mit ngeya mu thu aron soimol mula chuti lai chuan sujo chuan headquarters atangin call adong nol mai arang thiang bera an khopui chu chua san ngal turani thu anron hrilta ani chuti lai chuan zirlai rual te po kha broadcasting room a an latang thapa mangang taka tranpui tuan nga lai chuan anjinga mi giong su chu anara ron thi vele ta akutela alain hiat pil hrup zui a thian te mit chu achunga afuta thup mai giang su chuan in thlahung takin tukvera zombie an beina lama khan su hiya kan mun phia manga avai fu thule chu wanga a nar po chu ron thi chuak ani thu soin chuan laman siam zeta Miss Park ero chuan film khur thu hla a recording room lama lovein quarantine ri turin atir liam ta ani kitchen lama po buena pun lun zela mi velching guinam kha anlo borna sa to mai thileng kim mai chu in thak dang lamin atua te po chuan vel an chak zek to maya abiruk na huna pianga uipui hurang main anron lui zel boxi atopa phei chuan big bo ngai na aum to ngang lova an chauka a erong bol tunu chu tok tara mangin virus kai ho chu ase tir tangot mai ani kil khata onjoy chu lungai takhian alo thungoi ranga chiang sana chuan thei topin thamuan alo tum ve mek bok apa emo atoi mo ber ama chan chuak turan ron kal nge yarin thu soin alo hnema chuti lai chuan restaurant nei tu chiang sana nu khan TV news a chuan virus feeder mek chu athir fu ve ta hlau mai man mo takin afa te school chu an phone ngala amai ro chu phone chang tu turber po omlovin school pum pui mai chu an boi nuai to si TV program rang po breaking news in aron lua khat zauta National Security Council chuan thu chua siamin an khopui Hiosan City chu arang thiang bera ti ruawat ani tur thu an ron puang ngal duma chu vele chiang sana nu chuan an scooty chu lek chuakin an fat school lam chu apan ding tangal ani soju chuan khol dong lein virus chu in se mo
in khoi emovanga kaidar thei ani thu an ron hriat tira chuti lai chuan an bula an thopui pa chu aron in thlak danglam ve ta thut mai shikai pakhat an buai puina lama khan virus lo kai ve man chu lo ni in van nei thlak takin an phuar bet thei ta hlawa chuti lai chuan hioson khopui po tu kongpui sangsanga te chuan police ho chuan tran hmun khuarin shikai ho chu khopui danga an lu mai lo nan dan be an lo tum ve boka amai ro chu shikai an lo tam to ema wangin police ho nen chuan anin nor ta si mai ani afapa chan chua tumakal chiongsa nanu po police ho chuan an lo dang tatlat mai akal tumna chu a hlo zia hrilin an lu tlang tir du talova chu vele kong dang zong le ngalin man mo takin an tlan le a ko thler zim te a atlan vok lai chuan hi su nen khan anin tok ta thut mai anin su trap nge chiongsa nanu chuan afapa na china hriat lawan zota hi suero chuan chang ta mai lo chuan anau te chu pomin atlan chiat san ta dai mai ani reilo te a virus kai ho an ron lang le ta truama chiongsa nanu chuan askuti chu atung ding zo le to silo theito pachakin atlan tangota zombie ho chuan an ron ngal lui bok bathroom atang mek Harry le mijin te chu tukvera dak chuakin thilom dan an han en thli thlaya zombie ho chu khoi hmuna po an loin zar perfect to ti an huveta an thian za ho chuan an tom reng don nge an wak chuak don hriat thiam haran ti ta hle mai mijin chuan jun siang chu ral thuama man theitur thil engemoni siam turin an thrila an man ro nei ang chu fom khomin zombie laka invenatur an siam dunta ani giangsu po darkar chan ve zeta vain khung sangta amai ro chu ama chuan danglam na engma aron chhun zom lem lo wangin a thian te chuan ron chuak ve to mai turin an thrila nima sela a in soifi hlim chung po an lo thin hrik to wang khan giangsu chu atha ana velak lo to tlat mai darkar khattala tlin lo chuan ron chua reng tum lo thua hrila chuta atira lo khak tu na yani kha ko chuakin an thian paril ru va thoidam tur le va thlem chuak turin an tirta ani na yani chuan a thian te thu chu zomin recording room chu ava pan ve mai boka an thian pa kutpil te chu ruk sakin ava ti puita ani pon lamom te chuan enge an soi hrawe heklo na yani chuan ama a atong kam deng khong taka wang khan ngai damadilani an ring deuh thupa amai ro chu alo ni reng lo giang su hne na chuan mihring mu sit takani thu shilin alaka ril ruput mangpo athla ngai haulo tur thu alo hril sapa giang su maktilu tuk chu aka ho mai chan ngai na reng hrelo a thian tela chuan an thu soi chu engma hrephak ve heklo le anin din chil tak renga chuan anin fob done mote an lo la tita da chuda recording room chu ronin hongin zirlai pani ta chuan ronin zui chuaka giang suwa thin rim lutuk chuan an thian nu chu an khum pa in ron khoya tumta a thian te chuan an lo dang bet shama miss pakin thilom zia an zo taka chuan na yani chuan ngai dam dil chu soilo chaltlai takin alo tong khum zel tian hre chuak ta ani na yani an din hual thup lai chuan giang suwa nar chu aron thi chuak vele tatlat mai ataksa te chu khurin a tholop phlopa chuti chungpo chuan virus kayani ala in ring thei chuang lo a thian te po chuan hrikain an se lai man hriat bik lo wang chuan mak an ti kher mai na yani chuan ron tong khum le in rang taka room chua san hnal turin a hrila
giang su chuan in thlasung le hreom ti takin kongkhar lam apan ve ta ani ataksa chu a in thlak danglam zela khur hlok khlok chungin voi khat aron hoilet le a thilmu sual anei tatlat mai an zawai mai chuan an mitmu alo var veka mu sit mel takhian an lo nui sap sap bok giang su hlau lutuk chuan a thian pa chiang sa na chu kovin khongai takin du tok ram to teu ti in angen zui lom loma thok le khata aru te chu aron rive ta thot thot mai rap thak taka awin a thian te chu aron beita ani an zawai mai chuan an lo in saseng dual duala beile ta hanin pomchil vak theipo ani bok silo atopa chuan chiang sa na chuan bum chuakin tukver lama a ko pheya giang suan aron bo vele fire hosa waisanin an thian pa chu hnuai lama atla chuak ta ani pakhat zela an kalbovin an kiam thin chung kotin reng tiang deuh khan Hyeongsan High School no pang in ngai tak tak te chu anin thla liam ta pheu pheuwa an thian pa kalbo lai chu chiangsa na chuan mitui parol treu chung hian a thlir liam vong vong mai ani school no pang dang te po chu lungai takhian an in dom kun ngoi ngoya tuna phei chuan niat lain khua thim ta khoya nge an hota kang an chung te po an ladam ve zelem ti po hriat ani to silo ko thler mun sang sang te chu zombie ho chuan an ta nei ti ta der mai hi su chuan anau te chu pomin theito pin atlan pui hlok hloka akuta chuan se na hnu ti hriat fashan hian zau takin akak duai bok chiangsha na te restaurant a tlan lutin anau te chu kil khata avamuta mangang takin ama le ama a in thlung bet ta top mai ani chuti lai chuan anau te chu tui hal ti hriat fashan hian alo trap rai raya anula chu mule malpo nei hlei thei to lovin alo tal boi ve mek boxi zombie rol te chuan dar thalang bang te chu anron beng pop pop boka atopa chuan hi su po chu zombie a chang ve ta anau te eroin engma hrethiam ve heklo lung chetak khian kil khata alo la trap ve rai raya soju ale atim te po room chunga in khar khepin theito pin kongkhar te chu anlo dang ping ve boka a thian te bula chuan virus kai to ho chu nai chil hau lo turin a hril non sau sau bok an mani ron hroi tu tur helicopter an nga lai chuan onjoy te school chu biak po an tuma amai ro chu tu man an ron chang lo chuta rescue team lam khol le in afa te school chanchin hria an om le om lo an zota tu man an ron chang chuang lo voi ni voi thuman zot non le a emergency service lampo an re tadak mai soju chuan ngai thalo le ril rumang ang takhian tukver lam chu a thlir tarenga room chunga zirlai tangkhang te chu beidong takhian an la thu thapa chuti lai chuan namrai chu ron pen chuakin nayan aron machonta an thian palaka ache dan zong zong mu vek thu hrilin giang suwa virus kai chana aron pu ta sak mai le nayani chu thinrim takaron ding chuakin an thian nu chu dot soya apu let ve ngala chuta namrai chuan zombie an holna tianga thisen kai nayanin towel manga alo vasuk thule chu towel thisen kai vek manga giang suwa pema vasuk dan zong zong chu asoi chuak ta ani nayani chuan an thian nu chu romola vom pain a an khum ngal chiam chiama chuta zet chuan chiangsa na thinin atur talo nayani chu tual that tu ni thu hrilin aron khak ve ta ani an zawai mai chuan nayani ang lai chu an thlir thapa tuma rengin an chandu to silo trap chungin room chu a chhuasan tangota miss pa ki chuan kolet le an tum zeta
zirlai pakhat chuan aron khapta ani amai ro chu mispa ki chuan eng anga sual le ril ru chia poni se thitura na yani han hnu chiango chu thil ni thei ni in a hrengang lova no pang ho in rem tilo viau ma se kong khar chu hongin avo le ta zoka building chung mun song songa chuan zombie ho chu se tur zongin anlo in phit na samai na yani trap tho man hriat vele holwaya chuan an ron tlan khom ta tup tupa chuti lai chuan no pang ho chuan helicopter ri an hreta video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia